Sumdawng mek te tan leh sumdawnna tur tha tak duh te tana thulawmawm, Scanhan man tlawmna, a bail puitling duh tan mai bakah a bail puipui a la thei lo te tan pawh fees tlem te te a cheh, a chhe ning nawi awm lohna, a dawr tawh ten an zawng chhang fo thin hi lo hmelhriat ve rawh le. Anni hian thawmhnaw mai bakah thil chi hrang hrang, mutbu thlengin an kawl kim hle a. An scan han te hi belhchian a dawlin an customer te hlawk ve theih dan tur ber a cheh hin tum tlat thin a ni. Anni hian khaw hrang hrang an thawn chhuak thei a, free delivery in kalpui mek bawk a ni. IG lamah hian scan han man tlawmna tih page an siam a, follow in in lo dawr ve theuh ang a. Tichuan anni hian WhatsApp group siam bawkin an WhatsApp group lamah hian kim takin an bungrua leh rate te an post thin a. He video comment section ah leh description ah hian an WhatsApp group link hi ka dah a, group hi join in an bungrua te in lo bel chiang ve theuh dawn nia. Chibai vek ule, in lo dam tha em? Vawiin chu indanna, Constraceptive Implant, dah tir turin Burma lam kan pan dawn a. A hmasain kan sawi lan duh chu hetiang lam sawi lan hi Mizote zingah zahthlak leh thil eng emaw riau angai kan tam hle a. Keimah ngei pawh hianin kan sawi lang hreh deuh nain hmeichhe lam thil, period, chhul natna lam leh thil dang tam tak kan sawi hreh lutuk vang hian a tawpah harsatna lian zawk neiin kan buai leh nge nge thin si a. Hei vang hian hetiang lam harsatna te kan in share ngam a. Kan sawi lan hreh loh deuh nan ka indanna hman chungchang hi kan ti lang ve hrim hrim dawn a ni a. Tichuan vawiina kan indanna hman tur hming hi Jadelin plant niin banrek chung deuh vun chhunga phum chi ni a. Indanna hrang hrang heng a ei chi te, injectable depo, thla thum dana inchiu chi te, IUCD, copper T ang te hi a hmang tawh te zawt kualin harsatna hrang hrang neih phan awm deuh zel mai a. Chutiang chiah chuan he Jadelin plant ngei pawh hi a hmang tawh thenkhat te chuanin an period a mumal loh phah thu te, an thau phah thu te an sawi a. Hetih rual hianin tha ti em em tam tak an awm ve vangin kan ti ve chhin dawn a nia. Ka sawi tak ang khan he Jadelin plant hi Mizoram lamah hianin vuah thei kan hriat mai loh vangin Burma lam doctor kan pan dawn a. Tichuan Jadelin plant chungchang tlangpui hi kan sawi lang ve thuak thuak ang a. Ka sawi tak ang khan he Jadelin plant hi ban ding lam vun hnuaia vuah luh chi niin thir sin ti mai ta ila, hemi pahnih picture kan hmuh pahnih hi vuah luh tur niin hei hian hormone levonorgestrel a pai a, chumi chuanin nau pai lo turin a lo veng dawn a ni. Kum nga chuang nau pai lo turin a veng thei niin an sawi a, mahse kan duh hun hunah phelh tir a, lak chhuah lak chhuah tir leh mai theih kha niin kan phelh atanga thla khat hnu velah nau a ken leh theih niin an sawi a. He Jadelin plant thatna hi kan sawi lang ve thuak thuak ang a, a hlawhtlinna chance hi a sang hle a, a hlawhtlinna hi 90 pakaw chuang niin an sawi a, naute hnute tui pe lai tan pawh thlaruk hnuah hman him niin an sawi a, tin hei ban bana dah luh mai thei a nih vang hian a awlsamin thil zahthlak han tawn ngai ang te theihnghilh Thu dang te kha awm ve lo a tih hian a bana dah hnu hianin check up pawh ngai lem lo khanin a a put char char theih niin an sawi a ni. A that lohna side effect langsar zual hi kan sawi leh thuak thuak ang a, thi nei ti buai thei a, kan vua atanga kum khat vel chu a thi tlem te te chhuak reng emaw thla puma period loh vang vang theih niin an sawi a. Luna rilru nuam lo dul kiar hmaibawl te pawh mi thenkhatah chuan a thlen niin an sawi a ni. Zep loin sawi tawp mai ta ila, depo injection hi vawi khat ka ti tawh a, ka taksa in a ngeih vak loh vang hianin ka ti nawn ta lo a, a ei chi lam lah hianin hnute tui te tih tlem bakah hianin a han ei thei nghilh palh hlauh te kha a hlauhawm si a, a copper tea hi ka dah hreh em em bawk nen hianin tihian he damdawi hi a that bik em em vang pawh ni loin hman ka tum dawn ta a ni a, Pathian zarah harsatna ka tawh loh hram ka beisei a. Tichuan heng damdawi dang indanna a hman chi ho hi ka hre chiangin ka la hmang vek lem lo a, hei vang hian han fak a, han fak loh tur em em pawh ka hre hran lo a ni tih kha min lo hriatpui ta ula thawm e. Zing lama vuah fel kan duh vangin tukin chu dar sarih kan chhuak der mai a, kan awmna atang hianin Burma Tiau hi darkar khat bawr vel tlan niin hei kan tlan tluang hle a, Doctor hi zing dar riat atanga dar sawm thu in tlai lamah thu bawk a, tlai lamah hian a thut tlai deuh hlek avang hianin a zing lamah hian tila fuh kan ring a, chuvang chuanin hei hma takah tho in dar riatah chuanin Zokhawthar kan lut dawn ta der mai a, Burma lam la hmu lo tana hmun lampang hi kan ti lang ve thuak thuak ange aw. Tunah hian Zokhawthar ah kan awm mek a, hei Tiau kan lut phei dawn a, Naui hei a thawh tlai deuh avangin Car a inthlak a nupuiin a thlak a chuan Mampuia a muhil bawrh bawrh thung a umm kan lut phei dawn a ni motor ka inlawn phal lo a chuvang chuanin tihian he Zokhawthar lamah hian motor kan dah dawn a chuan ke in kan luh phei ngai dawn anih chu maw umm ka rawn ti lang zel dawn nia aw. Chhe lo chap chap se nia hei. Kan lut dawn ta e. Nutei leh nutei. Ka taksa hriselna lam deuhin han check thuak thuak hnuah dah luh kan tum dawn ta a, hriau hriau lau chi ka nih deuh vang hianin hei ka hlauin ka huphurh ang reng khawp mai. Chuanin bun hnuaiah te hianin kan dah dan position chu li lengin kan dah maw de te hian kan dah a bun hnuai te ni vangin a duk hi ni sawm atang tar bu vel kha a duk thei ni chu maw kalthawng tur a awm lo mahse septic pal kha a awm thei a septic pal a awm thei avangin Ni thum hnuah kan tuam deuh bur dawn a, ni thum hnuah khan a la nang chi te nih chuanin an rawn that leh dawn nia. Hei te ni mai kan phawrh chhuak a ni pawh hemi kan phawrh chhuak anga en damdawi ah khan taksa khan engmah kha effect kha chuan bang lo ni chu maw that ve na chu hei te kan thun dawn a maw. La nine. I thun tawh mi? Thun hrih lo. Jadel Jadel implant kan ti mai ang maw Jadel injection J E D D L E Jadel. Hei kum nga daih emaw mahse kum li ah khan in phawrh sila tha comment ah chuan maw. Kan damdawi man neuh neuh leh indanna dah nan hian cheng sangli zariat vel kan seng a, a to khawp mai. An sawi dan chuan rambuai hma khan cheng sangkhat zanga velin an dah thin a ni awm a, amaherawh chu ram an buai chho a, damdawi man te hi a to chho ta zel a, Vawiinah chuan heti zat lawih hi sen a ngai ta hial a ni awm e. Engpawh ni se ka sawi tak ang khan he Jedelin plant hi rawn fak vak tum ka ni lo a, indanna dang aiin a tha bik em tih lam ka hre lem lo nain ka taksa tan leh ka dinhmun tan a tha ber tur nia kan hriat vanga hmang ta kan ni a, ka dah hnu nakin hunah harsatna ka tawk em nge lo tha pian zawk tih lampang kha ka la rawn sawi lang thei tur a ngai ang aw. Awle tunah hian chawte kan ei dawn a, hei chawte chu chaw ni tho si a amaherawh chu man tlawm ih kim ve deuh si ang kha ania maw. Tlawmtu kaih loh tur lek kha artui pakhat a nei tawh kha. Bula mi hi ka u nu nui tual lawt ania chhe lo em em a ni. Hei hi lo en rawh a hei hi. Tihian hei te an dah ta a chuan. Phan ania kan hre chin ang. Umm hei ṭam tawh bawk se kan hmu tai em em a ni. Hei thlalak kan tum a single hian lak a har khawp mai a kan la leh dawn nia aw lawk saw hei mahni thlalak har zia thu kan sawi mek a ni hi tihianin bungrua hi rawn lut nasa em em a aw. Vawihnihna atan a in post leh dawn a hei a vawihnihna ah pawh hianin mahni in a la la thei lo a aw bye bye a mak tawp khawi lam bungrua zo zai nge lut tur hi maw ka model lah hi a man mawl khi khi an la rawn kal ania. Hei a in post ve dawn a a pu chi te a khai chi te. Awle kan inentir zo ta hei a lum lutuk a damdawi an dah zawh khanin lu a hai ve deuh chauh a amaherawhchu hei ka rin aiin a hai rei lo a chuan helai hi a ni ta hei a vung deuh dawn a ehh a hnu hma hi a duk deuh dawn bawk a tia ehh nakinah khan chu kan la en zel ang a. Hei kan haw thleng tawh a, Mampuia te unau an ri la ṭam tawh aniang hei Mamma ei ṭha duh lutuk a, nupuiin a khawngaih khawp mai hei. Hetah Ena-i u nute in noodles a chhum sak a, thingpui nen a ei dawn a ni. Darkar hnih vel a liam tawh a kan dah lu atangin chuan hei na ang em em chuan a awm hran lo a, amaherawhchu hetah te hian hei helai mite hi ni ta maw a hmawr lam chu tihian V hian a awm ta a ni helamah hian pakhat a awm a helamah hian pakhat a awm a ih mi hi kam ve deuh a amaherawhchu na ang khan hei na zawk zawk ang kha a ni chuang lo a mahse dim ve deuh hlek kha a ngai ta. Ka rin danin hetia ṭawn a ngaihna chhan hi ih a kua atang an verh kuakna hei an dah luhna kua maw khat atang khanin ih chhuah theih dan a awm mai aw niang te ka tia ka hre thiam bik chiah lo a ni thum chhung ṭawn rih tur hi nia kan sawi tawh ang khan chuan ih tihianin a hliam a pem an verh kuak la maw khami te kha lo inchar phui veng a. Awle hei vawiin hi kan tih atanga ni thumna a ni ta a, hei bandage vel kha kan la thla tawh a, bandage dah kha buaithlak reuh lutuk a maw thak bawk sia hemi band-aid kan belna avang hian a thak lutuk a chuvang chuanin band-aid kha kan phelh ta ringawt a umm ka hiat ka hiat tha ngam vak bawk si lo a, a thak duh em em a ni tih kha kan sawi ve hrim hrim ang a, chuan a thar kan bel leh tawh a hei ih a hnu hma te pawh hi a nasa tawh lo khawp mai a zia tawh lutuk a amaherawh chu. Vawiin tal chu hei la bel ve hrim hrim ila ka tia ti hian ka la bel ve hram hram a, in hmuh ang hian a duk hi ti hian a la awm ruah a, umm amaherawh chu a duk awm nain ah a duk hi awm nain a nam miah chuang lo a maw chutiang a na ang kha a awm lo a, tir lamah khanin han chet pui vel kha han chet pui bawrh bawrh a hetia thil han khai vel kha harsa deuh hlek a, nau puak kha a haw reuh khawp mai a, ih kan tih ni a zan lamah khan a mi nau kha ka puah a. Ih helai ka kut hi rawn tiang lai thla vel hi rawn hi rawn vung ta tawk tawk mai a hei ka zungbun te hi ka tawt phah vek ta a nih chu maw khatih lai khanin tunah erawh hi chuan a zia vek tawh a hei ih tihian a duk hi la awm deuh ruah a doctor in a sawi dan kha chuanin a duk hi ni sawm emaw kar khat emaw kar hnih vel thleng a awm dawn a tiang amaherawh chu duk vang hianin na leh eng emaw kha chu awm chuang lo a ni awle. Awle vawiin hi Jedial implant kan vuah atanga ni sarih na a ni ta a in hmuh ang hian hei a hnu hma hi a lang tawh lo tluk a ni a helai hi verh kuak na teh kha ania hei dah luhna tak teh kha ania hei helai pawh hi ah A dam chho chak reuh khawp mai a, na engmah a awm lo a, chuan ti hian han khawih ila hei an thil phum a tih kha an damdawi phum a tih kha maw ti hian thisen zam ang deuh te hian a pawng ve ṭelh a, ah khawih hi nuam reuh phian a, ka khawih ka khawih mai maw a la thar deuh bawk nen a la tir deuh bawk nen hianin ih ka khawih ka khawih mai a hei pawi lo tur a ngai ta ila chuan ti hian v shape ang hian a awm a het lamah hian a awm a heti hian a awm chho bawk a ni. Umm chuan harsatna engmah chu tun thleng hian ka la tawk lem lo a Pathian zarah eh hei band-aid vel a han tuam pawh kha a ngai tawh lo a chuan thak ang te pawh kha a awm tawh lo a ah tunah rih chuanin harsatna ka tawk lem lo a ni engpawh ni se kha zawng kha kan video chu ni rih mai se ah ka sawi tak ang khanin he jadel implant hi ka fak ngawr ngawr a ni lem lo a ih a tha e a tha lo e tih lampang kha ka hre thui lem lo a amaherawhchu ka sawi tak ang khan ah. Ka tana tha ber tur nia kan ngaih vanga ti kan ni a. Taksa zira damdawi te pawh hei chi hrang hrang mi pakhatin a ngeih ang kha kan thatpui bik kher lo ang deuh khanin ah indanna hrang hrang te pawh hi mi thenkhatin thenkhatin an thatpui a, mi thenkhatin an ngeih lo em em an haw em em a khatiang deuh khanin. Taksa hriselna zir te pawh kha aniang a. Lehkha zung kha vawiina kan video chu ni ta mai se, inzavaiin ni hman nuam mang tha mut tui vek awle. Mi thenkhat chuan indanna hman hi a Pathian thu lo ti pawl an awm thin a, an thlir dan leh an rilru hre ta ila, an thlir dan ka tawmpui ve thei tho mai thei a. Chutih rual chuan mihring tu pawh hian kan hun tawn a zirin mahni tawkah ngaihtuahna leh thlir dan te te hi kan nei hrang theuh a, Pathianin fanau nei thei tura min siam hrim hrim pawh hi a hluin a ropui tak zet a ni tih erawh sawi hmaih phal chi ni awm lo e. Ka nula lai chuan chhangchhe deuh ka hmuh chang hianin aw engtin nge neih teuh peih le? Hah taka hna thawk chungin fate enkawl an ngai a, an peih zawk mang e aw ka ti thin a. Mahse fa kan han neih ve meuh chuan fate vanga kan lo hlim theih zia leh neih belh zela chakawm chhoh dan te kan hre chho ve ta a. Midang dinhmun kha ka hmu thiam chho ve ta a, chhangzing deuh takin fa kan han nei a, a nu ten khawngaihthlak zia leh mahni tawkah kan buai ve map map thin zia te hre chho lehin an u te duat taka kuah ve theih nan indan hi lo tha nih hi kan han ti chho leh ta chu ni a. Kan hun tawn a zir a, kan thil thlir dan lo danglam nasat theih zia te kan tawng chho ve ta zel a. Ka video nen a inrem bawk a, keimah tawka ka vei ve thin em em, family planning, hriselna tha zawk leh chhungkaw dinhmun a zir a, Chhungkaw enkawl hlawhtlin theihna lam te hi mithiam zawk te hian nasa takin tlang aupui zel se ka ti khawp mai. A enga pawh chu ni se, mi harsa emaw, mi awm thei zawk pawh niin fa engzat pawh nei ila, kan hmangaih kan fa ten nun kawng dik an zawh theih nan an rilru an thinlungah thil tha tuah hmalam hun eng nei tura a tha lam kawnga kaihruai theitu nih hi khawvela kan fate tana kan thil tih theih hlu ber a ni ngei ang le.